August ni som pariat kum sangkha zakwa somsari Pathumania Mexico lama konsat chim turin ven pakata hian thian panga Erin Kemper Andy Morgan le Pepper te chu an lo lang me ka Texas khoro tak noya chuan hlim tak chuan an tumram chu an pan me ka marijuana ganja tam tak mai chu phurtelin Mexico an thlen huna sum tuak nan ran chu an tum don bokani hetia hlim le nuam ti taka an kal mek la hian an ma a hian mai che pakhat hi ron lang thotin an sulo chawa motor khal tu Kemper chuan rang takin a brek chu rap vatin chu mai chia chu an sulo hra mani rang takin erini le midang te chu ron tlan chukin a tha empty chuan chu nu chu an ron zota ma se an biak na po chu hreom ang po chuan a lem lo arsat na lian tak mai enge moni tak chu a tok ngei nia ringin an han pan nai zual le sawa heta po hian midang te chu an ve empty po a riat mel lo khop mai a thil soi ngai pakhat chu a soi do tlut maya chu an mek na mun chu mun hlom takani thu le ho du thu chu a soi tlut mai rini te chuan riru lama harsat na lian takato kani ti hre in an duemo du lavemo an motora chuan an ruai ta dai mai raivak lo nuwa chuan sa song bol na factory pakhat hi an tlan pela chu mun an mule chia chu pe chia chu ron tropin an kalna lam chu adik lo thu hrilin an driver chu ting tura ti in anga be boi ta thut mai July muna chuan mi lo tak pakhat a thu te mi tam tak chu pa chuan ati hlum to a ama mai ba ka an ni thian ho te po chu ati hlum vek tur thu aron soi chuak tamai thil zia dik tak chu hrechi lo ma se athil soi chuan ati hlau thong ve hle maya pistol mor chu aka chunga da lutin an chel ma in ain kap hlum ta dai mai an thil mu chuan a sok tlangin raivak lo chung chu chelo chang lo chuan an thap maya rang tak chuan ponlama chuan chukin a then te phei chu an uak that mai eng tin nge chu mai chruang chu an tiang tia chuan an ril ru chu ai sual boi le a thunoi tu te hena an riat tirani chuan marijuana tam takan phur bok nen zela an tang mai ang ti chu an hlau bok si hetianga engamo chen an ngai tu nu hian thunei tu police telama chuan hriat tir mai chu tha in an hretlang ta Kemper chuan an marijuana phur tam tak chu un pakhata chun da tha in police station nai ber ram pangpan chuan an cha chuak zui ta ani he an thutluk na hian a top thlengin harsat na namen lo a siam don ani ti chu hrengat se chu hetiang hian an ti ho lawang le engamo chen an tlan tu po chuan police station na tur ang chu an mu zo ta reng lo an be dong chuan dor pakhat zona hian dingin dor ngak tu ne na chuan an thil ton tele police station a kalan du thu te chu an han rila dor ngak tu no chuan phone hi han mangin mi pakhat hi han bi a phone man zo nu chuan erini te thian bula chuan factory na muna ruang chu an wada ngai thu le chuta chuan police officer alo tur thu chu alo hril police officer ti dan chu makan ti in ama jok chu alo kal mai lo na chan chu an hret hiam lo hle maya ma se ti ngai na vak hret alo chu factory na lama chuan anin khal chuak zui le ta ani factory na an wa thlen chuan police officer alo lo mai pi lama chulai mun chu hun rei tak chung mi lu lup lovin a to ni ti chu a chiang reng maya Morgan chuan an mi ti phur mek chu chulai muna chuan da mai du thu le police lo nga kher lovin ho san mai a du thu chu arum soi chuaka midang pathum te po chuan a thil soi chu an lo pom thlap mai ma se erini chuan an du dan ang chu a lo pom ve thei tlat lo chu mai chia chuan chung te anei ve ngei rin thu te ngak lel taka a chung ten an lo nga ve reng arin thu te chu soin chutir ngot chuan an kalsan thei lawang ti in atang ve le tatlat mai chutian thian nu berin kalsan andu tak si lawa chuan
an zawai mai chuan an la nga le ri angai dona ni hetia police local hun an nga mek lai hian factory chung lama chuan thil che hi zukmu in an zuk en chiang chu mi pano pang pakhat hi alo ni ya chu mi pano pang chuan chulai hmuna chuan police officer chu arong kal thailo tur thu a soi thlat mai chu mi pano pang hnen atang chuan police officer pa address chu la in rini le kemper te chu chulai a chuan an kalanga an thian te dang pathum Andy Morgan le Pepper te chuan an lo ngak don ani engemaw chen an kal hnu chuan mi pano pangin a soina hmun in chu an thleng ve ta hlol mai kongkhar chu han kekin a chung te chu an han bia mi ring tu ma hmu tur an om tlat lo le mai an tum lai hian wheelchair hian mi pakhat hi in chung atang chuan a ron chuaka rini te chuan an thil ton le an thil hriat te chu han hrilin chu pa chuan police officer ani lo thu te an du ni chuan police officer chu ambiak pui thei tur thu te chu alo hrila ma se in chunga chuan pakhat jok chau chu lu arem ti tatlat mai a thil ti dan chu makan ti dun hle maya ma se du thlan tur dang nei chung hek lo le erini jok chu in chunga chuan alut ta nge in nei tu pa in police officer nia a soi pa chu phone pang chuan han be in minute sum thum hnuwa aron thlen tur thu chu alo hril in nei tu pa chuan bathroom a atluk sual thu le pui turin erini chu lo nge na erini po chuan thatak chuan alo pui ve mai boka ma se hemi phena hian thuruk in thup lian tak mai alo omreng mai in nei tu pa chuan erini chu ti khomuan alo tu mai hi alo ni khatia pui lai khan in chunga hian toimani rongkal zok lai hi alo lang theya he putar hi ama chawin he ina hian a om lawani ti chu a chiang ta viau mai pon lama lo ngak mek tu kemper po chuan a thian nu chu angai tu in arai tama ma ni chun hria a hetianga engemaw chen a nga nu hian kemper chu erini zong tur chuan in chung lama chuan alut vele ta nge room pakhata alu lai chuan a hnung lampang atang hian mi pakhat hian tubo lian zet mai hian alua chuan aron chuta bur mai ka po chon lovin kemper chu a thi zui ngal chu pa chuan kemper ruang chu room danga chuan a hnuk lut le ngala engemaw chen hnuwa chuan erini po chu pona chuan ron chuakin a thian pa kemper chu a hmuta haup lo ari deuh wangin alo va pheisan ani chu ringin a thian te po tur chuan erini po chu a let zui vele mai bok a thian te omna factory awa thlen chuan kemper chu alo la le lo ti chu a hre thiam ngal thil dan chu erini chuan a thian te bula chuan han hrilin rang tak chuan zong turin an cha chuak zui ngal akal na tur ni om anga an rina te chuan an han zong kuala ma se an thian pa chu an hmu zo tlat lo an vakal na in le che vela chuan kemper chu ala omani chu ring davin erini te thian pali chu an valet le la deuh takatang chuan an han en kuala in nei tu pa wheelchair a thu ka pona chuan alo oma erini chuan in nei tu pa ambiak boi lai chuan Andy chu aruk thayang ber chuan an thian pa zong turin in chung lama chuan alo valut ro Andy chuan room rang chu alut kual zela an thian pa chu mu tur a om tlat lo chauka an du le chu a thil mu chuan a bar khai chiang kher mai mi ring vun ti hriat tak mai tam tham tak mai hi alawin khai del dul mai hetia a hoi kon na lama hian thil bom lian tak mai hi anek thlupal ta hlau mai he thom hi pon lama omek erini le in nei tu pa po chuan lo hre ve ngalin an ron tlan lut ve ngal an thil ti dana wang chuan in nei tu pa chu alom lo hle maya in nei tu pa chuan le dar mai korwa chainsaw king palian zet mai hi han ko chuakin that tur chuan ati zui tamai erini jok chu eng tin amo tlan che in awan nei hlau mai ma se Andy jok chu thlur bingin chu chainsaw king tu pa chuan Andy ke chu a zai bung tak mok mai
an basement lama chuan nuk lutin a khai kanga chi te chuan a kenalai chu a han phul saka na thei top chu tur tirin re om tin reng chu atur ni ber mai kim para mai vun chu hi sakin a mai kor hlui chu pain ama vo tur chuan uluk zet chuan a siam zui ta ani a voi khatna tan mai kor vo pa mel chu run langin a mel chu arap ngang mai erini po kha a thian te bula chuan lau thong takin alwatlan thleng le towa an motor omna a thlen rualin ti nun chu atum zui ngal ma se alo nung thei tlat lo heti la hian police officer chhun lama biak pa kha aron thleng not mai lau thong takin an thil mu te le an thil ton te chu erini chuan alo hril ma se police officer pa chuan kum tam tak chung chulai hmuna chuan na alo tho to thu le chu tiang ang mi a soi ang chu ala hriat hau lo thu a soi vetlat mai dam doyan ti na nu ma aron mu ta ka phei chuan police officer mel dan chu ron in thlak dang lamin an ma ni chu aron vo zui tamai polama chu ko chuakin drugs an ruya wangin an chuan pui mai chia pakhat chu an ti hlumani ati tatlat mai an lubul loka chuan lo tak chuan a pistol chu arong kap vel thina an thani lo thu soin an tang viau ma se a oi du to tlat lo morgan chu a motora chon roi rangin a pistol chuan ken tira chu mai chia chu an tha dan zir tur chuan a ti tamau mai a ka chunga pistol do ta om lai chuan a cheng chu met per turin ala ti ta deuh zui morgan chuan police pa chuan a ti hlum tak thei tak ngial don nia hria in a pistol ken lai chuan police pa chu a han tina ma se silai mu alo om tlat lo police officer pa jok chuan morgan chu mi tha tuma pu in aman zui ta dai mai police officer pa chuan police station lama roi ta lo chuan mai kor vo pa te in lama khan a roi ta dai mai thil dan tur ang chu a chiang le takwar mai he police officer pa hi mai kor vo pa te nen khan an thok hawani ti chu a chiang le ta viau mai erini le paper chuan thei top chu a motor ti nun an tum nu chuan an ti nung thei ta hlau mai ma se pen ni khat ba alir man lo an motor ke chu aron thlon ta hlok mai an riat lo hlanin tui mani chuan an motor ke kil na hi alo phel sak vekani ti chu a chiang reng mai ril ruman mo si ti vak ngai na relawa hetian mek la hian mai kor vo pa kha chainsaw nen chuan run lang thutin an motor chu aron zeizui ta chi mai an hlau dun lutuk chu an tre dun chel chu maya hetia engmo chen tha tuma ambe nu hian motor tang chuan pepari chu atlan chuk thei ta hlau mai kor vo pa chuan zui ngalin rei lawa za ngai na telmi lovin ati hlum zui ta ani erini chuan thil thleng rap thak tak me chu a mu chiang boka motor chunga chuan alo tre chel chun mai misual pa chuan a thian pa kempara mai vun ngai pe chu alo vuani ti awa hu phai chuan a thin chu arim le a an motor atang chuan chuakin ram hnoi lama chuan atlan chezui ngal chu thil chu mai kor vo pa chuan ron mu in aron zui vele ngal bok engamo chen atlan chiat nu hian camper van na hi awa thleng hlol mai a hlau lutuk to hian lu po dil masalavin ven chunga chuan a bok lut rop mai a thil ton mek te chu han khil fe in ven chunga lo mai chia te pahnih la chuan a thil soi chu an lo la nui zui ano pang deuh jok chuan mai kor vo pa chu mi tha tak ani thu le chu tiangin mi ti na ngai lo ti chuan alo soi le tlat mai si helai hmuna hian eng thil chi chunge thleng ni ta ang le an dan chu thil ni dan phung pa ngai ni lo deuh chuan a hre deuh tlat mai me chapa khat jok chuan erini chu coffee in tur hi alo pe a erini chuan phone man tur an nei lo an zota an ni chuan phone an nei lo thu an lo hril heti lai hian no te hi ron trapin a thlem turin chu nu chu akal suna
Erini chuan thlalak pakhat bangan tar hi lo hmu in alo en meka athil hmu chu mak atingang mai an zinga meichhia pakhat chu athon thu tan tira an hmu meichhia in ti hlum ta kha alo ni rek mai hetia mak ti taka a om mek la hian phone ri ni nge tura ngai thei hi a hrele tatlat mai arun rik chuana niya a hriat lam ave en chuan meichhe pakhat jok hian phone hi lo manga atir khan phone an nei lo thu an hril sia tuna an mang le boxi ti derin a omani ti chu a in hrethiam ta no pangan kol mek po chu an mani fa ani lo ti chu a ring thiam ta bok heti la hian alu chu ron hei moi in chuta chuan atlu zui ta ani a hriat mi lovin a in tura khan mut chuana raksan lo tel reng chu alo ni arun har chu le meu chuan erini chu chera hian an lo phuar bet bur maya athil ron hmu po chu mak athi to lem lo khang mai chia te pahnih ba ka khan mai kor vua pa te wheelchair chuang pa te le factoria mi pano pangan hmu pa te kha an lo khoma chung kwa vek an lo ni an soidanin an fa pa mai kor vua leatherface thomas hi ano pan lain vunnat na anei wangin no pangdang te chuan an hmu sit thina hei wang hian mi hring ommu man lo na hmuna chuan an chen puya an ril ruwa hun rei tak chung an lo pai to an thin rim da chu mi hring laka chuan an hritla zui ta ani mai kor vua pa thomas chu rong kalin erini chu an basement lama chuan dim bak sak lo hian a the thla a chulai hmuna chuan ruang tam tak mai chu alo let rem rum maya ichung ai ma in satat na hmun a ang jok ma a heti hoi kwal vel hian an thian pa an dia an lo khai hi awa hmuwa an di chu alo la thi lo lo mai heti chan atum na lama hian an khai na thir kom chu ama ai thu ka chuan ala ti lut zui an dia chuan adam chuk jodon chuang lo ani ti in hre in ereni chu anun na ti top sak mai tur chuan alo ngen erini chuan atira chuan an hre tawa a thian pa nun na em han lak chu atim dawani ma se an ti chuan hliam na tak ator reng awangin chumi chu khonga in erini chuan an ti chu ati hlum zui ta ani basement chu nga chuan erini chu kalkua zelin engmo chet nuwa an thian pa morgana bat tap chunga lo thu reng lai hi awa hu chu le a hliam na tak turin ni ko hremu man lo chuan alo oma arsa tak chung chuan morgana chu ala chuak thei ram ati la hian factoria mi pano pangan hmu kha arung kal not mai ani hi chuan ti nat atum lova an tlan chu theina turin pui alo tum zo ka lo ni tlan chiat an tum lai chu mai kor vua pa khan alo hmule tlat mai chainsaw nen chon ron umin morgana chu akal masa a erini jok chu aron nang chin man don ni chuan alang tatlat mai ma se van dei thlak takin mi pano pang khan mai kor vua pa kuta chuan aron se sak vak maya heti hun chung hian erini po chu alo tlan chuak mana chaw to tak morgana chu han kai thovin an theiang ang chuan an tlan chuaka building pakhat chunga hian an biru duna ma se mai kor vua pa kha ala beidong du tlat lo chainsaw nen chuan an omna lampang chu arun la zong zela an pahnia tom im rengot chu a him don lo ti hre in erini chuan morgana chu closet chunga chuan an bi rup tira ama po chu mundanga chuan a biru ve bok heti lai hian mai kor vua pa po chu aron thleng chok chit ve ngal bok erini bi rup na la chu van dui thlak deuh main sa zu an lo tam em maya akia te ataksa te chuan an ron vak kaya thom chu ngam chi ani to bok si lo a hre om dan tur chu soi hian a siak lo zo kani mai kor vua pa thomas a thom chu ron hnai zelin aron mu chuak don ta ni chuan a in hrep mana ma se thok le khata thom chu a re ta dai mai a thohuaya a him don ta ni chuan a in hrep man ma se ria dei lo a hnung lampang atang chuan mai kor vua pa chuan aron ban ta thut mai chut laya chuan a the thal hot hon maya
a chen so chu han tinungin zeidar vek chu atum zui ta hetia tin mek la hian van nei thla teuh main Morgan kha ron lang thutin mai kor wa pa chu aron chei boya e hun rei lo te hi mang tangkain erini chu man mo takin ram hnoi lama chuan atlan chia a Morgan ve thung chu avan doi zo ka chuan atang le ta mai kor wa pa chuan nasa taka soisa in a chen so chuan akat zui ta ani mai kor wa pa chuan erini chu le ngalin engemaw chen anin nu chuan thirling hrui kai na mun hi an va chuang chuaka erini chuan pol sam taka apal tlang thei lain kor wa pa chu thirling chuan lo batin atluk suan na lama a chen so chuan ama ke nge mai chu a zai zui ta engemaw chen nuwa erini chu kongpuya chuan a chuang chuak not mai motor pakhat hi mu in phardin chu alo tuma ma se chulai mun vel lo zia hrechiang tu alo niange din po dingam lovin atlan tlang dei mai erini ta van doina chu alakal tluang ri tlat mai ke chung kal zerin atiran pal tlang tak meat processing factory kha achung chuak not mai sa anda that zinga te chuan an bi ruwa ma se mai kor vo pa chuan aron mule zel boxi atopa topa chuan ngai tu na danglam tak anei ta tlan chia po ni se aron zui zel don ti chu a khchianga engtin mo tak chu pa chu ti to dan angai tu ngai ni ti chu a khethiam ve ta sa sa chem lian tel tol chu la in alo changa a zone alo thlen ve le chuan lo bei thutin ambana chuan alo sa sak ngek mai voini voithum asa hnu chuan aban pakhat chu asa bung ta hial mai chu hun chu rem changa chun la in man mo tak chuan pon lama chun atlan chi a eti lai tak hian truck lian pakhat hi alo tlan hlo mai chu truck chu lo phar ding in man mo tak chuan chulai mun atang chuan an tlan chuak du na ha dam taka a lai hian an tlan na lam an en chu a phuzok mai chu driver chuan atira angkal na mun kha alo pan pui le lek chu lo ni in driver pa bula chuan atlan na lampang chu adik lo thu an rila ma se chu pa chuan athil soi chu angai poimo lem lo dor na lampang kha apan ding zela ma se reni chuan in man tir le atum to lo driver pa chu chukin in chung lama chuan thil dan chu azuk hril fi a hetia achuk san hlan hian rini po chu rang takin motor atang chuan achuk ve ngal tukverdar thlang atang chuan in chung lampang chu ava ena atira meiche pakhat note an ruk sakha an lo boi pui me ka chutia driver pa in thil ni dan phungte aron thrit lai chuan an chu asana chu hun chu rem changa chun la in note chu azuk pom chuk ta dai mai room chunga an ron lu le chuan an note abawani tian hriat chuan an thin chu arim hle a truck driver po hi mai kor vo pa tenen khan thok ho vek ni in hemi wang hian erin po kha an na lama alo hoi le hi alo ni an mani puitu police officer chuan truck chung chu ava ena ma se erin reng chu mu tur alo lo erini chuan ama police car chu engtinemo lo tinungin ama jok chu voitam tak chilin atilum zuita ani eti tlan chiat an tum la hian mai kor vo pa khan alo bei boi le a ma se ani po hi ban pakhat chok nei to ani wangin engtin chuan alo ti thei to lo erini le ano te chan chua chu chulai mun ri tak mai rem mun atang chuan aning khal chuak dun ta ani